India in China application siam 59 lai mai ram lo him zawk nan an ben hnuah Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian chuan Chinese sorkar chuan an ram chhunga sumdawng te lakah ram dang nena an indawrna kawngah dan bawh chhe lo tura an inhrilh nasat thu leh India in ram tana him lo information put thei anga an ngaih chu a nih loh thu sawiin he thil hi an ngai thu tak a, uluk zawkin an bih chiang zel dawn niin a sawi bawk a ni. Hetih lai hian India pawh hian sumdawnna dang dangah China sum behchhana hma lak an nei ve nual tih erawh hriat hmaih loh tur a ni a. Chung pawh chu a nghawng tel ve ngei dawn em tih sawi theih a ni ta lo tiin China lam pawh hian an sawi a ni. Chuvangin he an thutlukna hi ennawn leh se tiin an ngen bawk a ni. Hetih lai hian kan hriat tur chu China pawh hian ram dang application hi an ramah an lo ben ve fo tawh thin a. Chung zingah chuan kan hriat lar tak Facebook te, YouTube te, Twitter te leh WhatsApp te hi keini chuan kan lo hriat lar pawl a ni awm e. Hemi ani vang hian India in an application 59 lai mai an han ben ta thut pawh hi lung lovah la viau thei an ni bik lo tih chu ram dangin an ngaihdan a ni ve bawk a ni. Hetih lai hian Prime Minister Narendra Modi thinlungah chuan China tawnga thil chhuak tawh phawt chu hman loh duhna a lian bawk aniang. China tawnga eitur lo kal reng reng pawh khap vek a duh a. Hei erawh hi chu a nihna ang taka kalpui theih chu a la ni chiah lo a. New Delhi-a Hotel Union pawhin an hotel-ah China mi leh sa chu riah leh awm an phal tawh lo bawk a ni. Hetih lai hian YouTube leh Instagram leh Facebook lama China deuh tana thu lawmawm tak awm chu hetia India-in TikTok an ben tak siah chuan TikTok-a company tam tak advertisement an sum dah khawm ho chu inhnuk dawkin YouTube leh Facebook leh Instagram lamah an insuan sung sung dawn tih a lang chho ta ruak mai a. Hei hi a takin la thleng chiah lo mah se thil kal dan tur niin a lang tlat a ni. A chhan chu e-commerce lam khawvelah chuan India ram hi an sum bawm awmna pakhat a ni a, khawvela mihring tamna ber dawttu kan ni tlat a. Nikum October atanga December inkar chhung lek khan TikTok hian advertisement atang ringawtin vaibel chhe 20 atanga 25 lai an la lut tih hriai la. Kumin January atanga March inkarah ringawt pawh khan vaibel chhe 50 bawr velah hma a sawn dawr bawk mai a. Hetia an vung chho lai taka India berin a ben tak siah chuan an tlak chhiat phah ve det ang tih chu a rin thei ni. Sawi tawngin India ramah hian 2019 a an chhut dan chuan TikTok hi mi maktaduai 20 velin an hmang anga chhut a ni a. Vawi maktaduai 300 dawn download anga ngaih a ni bawk a. Khawvela TikTok hmang zawng zawng 30% hi chu India tangin a ni bawk a ni. Tunah tak chuan a hmang zat hi mi maktaduai 200 an kai chho tawh tura ngaih a ni a. An tum angin kal ta se, kumin 2020 chhung hian TikTok hian vaibel chhe 250 vel thleng la lut thei turin an inruahman a. Mahse, chung an lak luh tur tam tak chu platform dang YouTube ah te, Facebook ah te, Instagram lamah te leh a dang dangah te a peng kual dawn ta niin a lang a ni. Chuvangin TikTok users tam tak tan chhiatna ni mah se, YouTube te, Facebook leh Instagram lam atanga sum la lut ve thin tan chuan malsawmna a nihna lai a awm dawn a nih chu. Hetih lai hian India TikTok hotupa ti mai ang Nikhil Gandhi chuan theihtawpin hma an la mek a ni tih erawh a sawi ve mek bawk a. Amaherawh chu hei hian ngaihpawimawh a hlawh chu a beisei awm chiah lo deuh a ni. Tichuan TikTok chauh kha a ni bik lova, application dang 58 te pawh kha a awm tih kan hriat kha. Hetia India in China thil a block zel chuan China hian India tanga an sum hmuh tur chu tun kum chhung ringawt hian tluk leh ding awn sum ruk dawn chu a chan thei dawn tlat mai a. Hei hi China tan chuan a uiawm tham ve khawp ang le. Heti mek lai hian hriat ve mai mai tan Pu Modi ngei hian a social media platform hlawhtling tak mai pakhat Weibo an tih chu followers pawh nuai hnih leh sing li chuang a neihna a ni a. Chu application pawh chu an ben zingah hian a tel ve a ni tih hriat tel tur a ni. India rama TikTok followers ngah zualpui top 10 te tun tumah hianin lo en teh ang. Ngawle khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak leh kan hmuh ho theih te chu nia. Video dangah thu thar ngaihnawm leh zual zawk te, bengvar thlak leh zual zawk te kan lo zawng khawm leh zel dawn nia. Tin, kan thu lakna thenkhat te hi a dik ngei em, dik ngei lovem tih hriat vek sen a ni tawh lova. Thenkhat lo dik lo te a awm a nih chuan thliautu mipui te min hriat thiamna kan han ngen bawk a ni. In zavaiin mang tha ni hman nuam vek ule. Khai le, subscriber 200k tanga 300k a kai theih chuan call bawm neitupa bialnu hming leh an thlalak kan post tir ang. Mahse chumi tur chu ni nge ngai kan tih kha. 300k subscriber a kai phawt a ngai. Chuvang chuanin i tang ang u. A post tak tak lovang ti reng reng suh. Dawt ka sawi ve ngai lo. So what? 300k subscriber a neih tlin phawt chuan a post em em ang. So what? Come on, tell your friend to subscribe!